Krista panna kailawn bungkuana, hnathawh leh nunna. Krista zuitu chuan chanvo pawimawh tak mai a nei a. Chu chanvo chu a thlarau nunna atana chhandamtu rawngbawla hnathawh chu a ni. Chhandamtu chuan a nunna hial sengin min thawhsak si a. Khawvel leh thil siam zawng zawng tan hian Pathian chu nunna te, enna te leh hlimna bulpui a ni. Ni atanga ni zung enna te ang leh tui hna nei atanga lui tui luang hiau hiau angin malsawmna te chu Pathian hnen atangin thil siam tinreng hnenah a lo luang chhuak thin. Pathian nunna mihringte thinlunga a awmna ah tawh phawt chuan hmangaihna leh malsawmna in midangte hnenah a luang chhuak ve ang. Chhandamtu lawmzawng chu tlu tawhte kaihthawh leh tlanchhuah hi a ni. Chumi tan chuan ama nunna ngei pawh ngaihlu chang lovin, mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar ta zawk a ni. Chutichuan vantirhkohte pawh midangte hlim nan an thawk reng thin. Chu chu an hlimna a ni si a. Mahni hmasialna thinlung ten zahthlak leh tlawmthlaka an ngaih, miretheite leh nihna kawng tinrenga hnuaihnung zawkte rawngbâwl chu sualna nei lo vantirhkohte hnathawh chu a ni. Krista, mahni inhlantu hmangaihna rilru chu a ni, vanram tikhattu chu. An hlimna chhan ber pawh a ni nghe nghe. Hei hi Krista zuitute rilru neih tur leh an hnathawh tur chu a ni. Krista hmangaihna chu thinlunga vawn thianghlim a nih chuan thil rimtui tak angin thuh ruk theih a ni lo. Mi a thunun theihna thianghlim chu kan tawh apiangte hriat a lo ni thin. Thinlunga Krista thlarau chu thlalera tui hna nei engkim tiharhtu leh boral turte nunna tui inchak tirtu ang chu a ni. Isua hmangaihna chu ama thawh ang mihring malsawmna leh tundinna tur hnathawh chaknaah chuan tih lan a ni ang. Vana kan Pa in thil siam zawng zawng a ngaihsak zia lamah chuan hmangaihnaah te, nunnemnaah te leh tuarpuinaah te chuan a hruai ang. He lei chhandamtu nun dan chu nun dan awlsam leh mahni tana inhmanna a ni lo va, chawl lo leh thahnem ngai tak leh ning lovin mihring boral chhandam nan a thawk zawk a ni. Ran chaw pekna thleng atanga Kalvari tlang thlengin mahni inphatna kawng a zawh a, hnaharsa zinna hreawm tak te leh nasa deuha fimkhur a ngaihnaah te khan awlna zawng mai lovin Ani chuan Pathian Fapa chu rawngbâwl saka awm tûrin a lo kal lo va, rawngbâwl tûr leh mi tam tak tlan nâna a nun pe tûr zâwkin a lo kal a ni tih chu a dam chhûnga a tum ropui ber pakhat niin thil dang rêng rêng chu a ve chauh an ni. Pathian duhzâwng tih leh a hnathawh zawh hi a chaw leh in tûr a ni. Ama duhzâwng chuan a hnaah chuan hmun leh hun rêng a chang lo. Chutichuan, Krista khawngaihna changtute chuan mi dang a thih chhan ve te pawh khan van thilpek chu an chan ve theih nan tuar an peih reng a ni. An chenna khawvel chu an siam that deuh theih nan an tih theih apiang chu an ti ang. He rilru hi thlarau dik taka inlet te thanlenna lang fiah tak chu a ni. Min Isua thian hlu tak a hmuh chhuah ve leh midang hnena hrilh chakna a thinlungah a lo awm thin a, chhandamna leh tihthianghlimna thutak chu a thinlungah khar hnan theih a ni lo va, Krista felna-a thuam kan lo ni a, a thlarau tlawmna-a kan khah tawh si chuan kan ngawi hle hle thei lo vang. Lalpa thatzia chu kan hmuh a, kan tem tawh bawk si zawngin thil eng emaw sawi tur kan nei ang. Philipa'n Chhandamtu a hmuh angin a hnena awm ve turin midangte kan sawm ang. Krista mi hipna leh khawvel lo awm leh tur hmuh theih loh chanchinte chu midang hnenah hrilh ve kan tum ang. Isua kawng zawh tak chu zawh chakna ropui tak a awm ang a, kan kiang vela mite chuan Pathian beram no khawvel sual kalpuitu chu en ve se kan ti em em ang. Midangte malsawmna tura beihna chu kan tan malsawmna a lo ni hlauh ang. Tlanna remruat tih tur min pek hi Pathian tumna chu a ni reng a. Ani chuan mihringte chu Pathian awm dan latute nih theihna chanvo a phalsak diam a. Tichuan an mihringpuite hnena malsawmna an thehdarh ve theih nan hei hi chawimawina sang ber leh. lawmna ropui ber Pathianin mihringte hnena a pek theih chu a ni. Chung hmangaihna hna chanvo lo changtute chu an siamtu hnaih ber an ni. Pathian chuan vana vantirhkohte hnenah chanchin tha thuchah leh hmangaih rawngbawlna hna zawng zawng hi a lo pe mai thei bawk a. A tum tipuitling tur chuan midangte pawh a hmang thei. Nimahsela, a hmangaihna tawp thei lo chuan malsawmna te, lawmna te leh a thlarau lam chawisanna, he rawngbawlna hmasial lo rah te hi kan chan ve theih nan amah nen, Krista nen, vantirhkohte nen thawk tlang tur chuan min thlang ta zawk a ni. A tuarna te tawmpuina zarah Krista tuarpui theiin kan awm a, midangte thatna tura tuarna chuan a petu thinlungah duhsakna rilru chu a ti lianin khawvel tlantu nen chuan amah chu a tantir bawk a. Ani chu a retheihna avanga in lo hausak theihna turin hausa mah sela nangmahni avang ngeiin a lo retheih tak kha in hre si a. Chutianga Pathianin min siamna chhan kan tih puitlin chauh chuan a ni, nunna chu kan tan malsawmna a nih theih ni. Kristan a zuitute thawh tur a ruatsak ang a, a tana thlarau hneh tura i thawh dawn chuan Pathian thila hriatna thuk zawk leh finna ropui zawk i mamawhzia chu i hria ang a. Felnaah chuan i rilṭamin i tui hal ang. Pathian hnenah i dil anga i rinna chu tihchakin a lo awm ang a. Chhandamna tuikhura finna thuk zawk chu i inang. Dodalna leh harsatna chuan Bible chhiar tur leh ṭawngṭai turin a hruai ang che. Krista khawngaihna leh hriatnaah i ṭhang lian ang a. Hriatna lamah i lo hausa bawk ang. Midang tana mahni hmasial lova thawhrimna chuan thukna te, nghehna te leh Krista anna nungchang mawina te a rawn siam a. A changtu hnenah chuan muanna leh hlimna a rawn thlen bawk thin. Duhna nghet te chu chawisanin an awm a, thatchhiatna emaw mahni hmasialna hmun a awm hek lo. Krista khawngaihna a mi lo insawi zawi tawh te chu an thang ang a, Pathian tana thawk turin an lo chak ang. Thlarau lam hriat chian theihna te, rin nghehna te leh tawngtaia thil tih theihna te an nei zawk ang. Pathian thlarau chu an thlarauah chein Pathian kohna chhang turin rilru inremna thianghlim chu a ko chhuak bawk ang. Midangte thatna tura mahni hmasial lo hna a inpe te chuan an chhandamna an thawk chhuak ber zawk a ni. Khawngaihna a thatna kawng awm chhun chu Kristan kan tana tih tur a siam kha chak vak lo chung pawha mahni theih tawka kan tanpui theih apiangte tanpui leh malsawm hi a ni. Chakna hi insawizawina vangin a lo awm a, zamthatna hi chu Nunna awm dan a ni. Khawngaihna a zara malsawmna lo thleng dawng a, Krista tana engmah tih tum si lova Kristian nun dan neih ve tumtute chu hnathawk lova ei ngawta nun tum ang chu an ni. He khawvel awm dan ang bawkin thlarau lam awm danah pawh hian a rah chu hniamna leh zawi zawia boralna a ni. Mi insawi zawi ngai lo emaw, hnathawk ngai lo emaw chuan a chakna te chu a hloh thuai ang. Krista Kohhran chu mihringte chhandam nana Pathian ruat a ni. A tih tur chu khawvel mi hnena chanchin tha puan darh a ni. Chanchin tha puan darh hi Kristian zawng zawngte tih tur a ni. Mitinte hi an talent neih ang leh an hun remchang neih ang zelin chhandamtu thil ruahman tipuitlingtu turte an ni. Krista hmangaihna kan hnena tih lan chuan amah la hre lo zawng zawngte hnena leiba ah min siam a. Pathian chuan kan tan chauh ni lo enna midangte entir tur min pe zawk a ni. Krista zuituten an tih tur hria sela chuan tunlai ram thima chanchin tha hriltu pakhat chauh awmnaah hian sang tam tak an awm ang. Chutiang hna thawk ve thei lo zawng zawngte pawhin an theih ang zawng an tuarpuina leh an tawngtaina tein an tanpui thei cheuh ang. Kristian ramah te chuan thlarau tana tlawmngai zawka thawhrimna a awm tho bawk ang. In lama kan tih tur a awm bawk chuan Krista tan thawk tura ram thima kal emaw, in chhuahsan emaw a tul kher lo vang. Chung ang hna chu mahni in lamah te, mahni kohhranah te, kan mi tawh thin zingah te leh kan thawhpui zingah te kan ti thei bawk a ni. Kan chhandamtu leia a awm chhunga A hun tam zawk chu Nazareth khuaah thingrem siamna dawrah rim taka hman ral a ni. Vantirhkohte chuan nunna Lalpa chu hlothlotute leh inhlawhfate hnena a kal lai leh mi hriat loh leh mi zah lova a awm laite pawh chuan an awmpui reng a. A hna tlawm tak a thawh laite, dam lote a tihdam lai leh Galili dil chunga a kea a kal laite pawh khan a rawn kal chhan chu rinawm takin a hlen zel a ni. Chutichuan hna tlawm ber leh hmun hniam bera kan awm pawh hian Isua chu awmpuiin kan thawhpui thei. Tirhkoh chuan mitin kova in awm laia in chan pangaiah chuan Pathian hnenah awm reng rawh u, a ti a. Mahni hnathawktu pawhin a hna chu a rinawmna atangin a pu ti ropui tur zawngin a thawk thei. Krista zuitu tak tak a nih chuan sakhua chu a thiltih apiangah a hmang ang a, mite hnenah Krista rilru a ti lang ang. Khawl a thawk mi chu Galili tlang vela nundan hniam tak zinga hnathawk rim em em aiawhtu taima tak leh rinawm tak a ni thei. Tu pawh Krista hming lam tawh phawt chuan a hnathawh that te hmuhin a siamtu leh tlantu ropuina lama midangte an hruai theih nan an thawk tur a ni. Mi tam tak chuan midangten ropui zawkna leh hlawkna tha zawk an neih avangin Krista rawngbâwl turin chhuan lam an siam thin. Hnathawk tura talent nei bikte chauh Pathian rawngbâwl nan An theihna te hlan tura ngaihna a awm thin. Mi tam takin mi duhsak bik thenkhatte hnenah chauh talent pek a ni a, midang chu hnathawk tur emaw, lawmman hmu tur emawa koh ve loh te ni bik awm luaha hriatna te an nei thin a. Tehkhin thuah chuan chutiang zawng a ni lo. Inneitu pa in a rawngbawltute a koh khan mitin hnenah an thawh tur theuh a pe zawk a ni. Hmangaihna rilru puin dam chhung tih tura hniam ber pawh hi Lalpa tan kan thawk thei a ni. Thinlunga Pathian hmangaihna a awm chuan nunah hian a lang chhuak ang. Krista rimtuina chuan min hual vel ang a, kan hu chuan a chawi sangin mal a sawm ang. Pathian hnathawk tura i kal hmain hun ropui emaw, thil tih theihna mak bik emaw nghak tur i ni lo. Khawvelin a ngaihdan tur che i ngaihtuah a tul hek lo. I nitin nun dan chu thianghlimna leh i rinna duhawm entirna a nih phawt a, midangte hlawkna tur i duhpui zia te i hriatchian tir bawk chuan i beihna chu a thlawn maiin a bo lovang. Isua zuitute zinga tlawm ber leh rethei ber pawh hi midang tana malsawmna a ni thei. Thil tha tak bik an ti a ni tih an hre kher lo thei a, mahse an hriat loh hlana an hu khan malsawmna zau zawk leh thuk zawk a lo siam tan thei a. Chung malsawmna rah te chu lawmman pekna ni thlen hma loh chuan an hre kher lo thei. Thil ropui tak an ti tih pawh an hre lo. An hlawhtlinna an ngaihtuah buai ruai a tul hek lo. Ngawi renga Pathianin tih tur a pek erawh chu rinawm takin tih tur an nei a. Tichuan an nunna chu a thlawn lo a ni mai thin. An rilru chu Krista annaah chuan a chhang lian deuh deuh ang a, he dam chhung la lai hian Pathian thawhpuitute an lo ni ang a, chutiang hnasang zawk leh nunna lo thleng tura hlimna thup rual loh atan chuan tihtlin an ni ang. Ngaithlatu zawng zawngte Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.